ole ai Rosalind nya lom kan ni a ka chanela inzava in kalo lom le vek choni o zan ina chuan giveaway kha kan lo bua se le ka lo bua se le do na he giveaway hi mi pathum don thei turania adong thei tur chuan ka channel in lo subscribe angaya chuan link hi description a kalau da anga in lo share turanga a share tam ber pathum te khan e giveaway hi indong do na ni chuan August ni ria zanin atangin kan tananga August ni ria zan thleng o do na August ni ria zana result karam kuang do na ni chuan in the vain giveaway lo tel thoi turin ka som chewa after chang du tan I giveaway after chang du tan description a hianin kalau da anga in lo en bokanga chuan I he la ya lockdown te nia na te po atho thei lawa chu tiang te ni wang chuan chung ka start tak te kan oma he giveaway in lo dong pal ani chuan I nang mani tan ai nge tang kai na tiam tar alo nei ve thei nan ya ka ngai tua na ron lam lian em ma chu tiang te wang chuan giveaway ko lo bua se le ni chuan atop pe tan chuan mi har sa tak tak te kan oma ke mani khatyang enge ei tu nei lo te in lo man pe thei lo mo lockdown na effect khatyang chi kha le champui ngai ang inshat te kha insha ani chuanin description a hian phone number ka da anga heta hianin min lo share tir ula a thei angin kanin champui kan tum do na ni chuan giveaway a hian in zava in lo tel le vek tur chewin ka som chewa in zava in bi sakna ka hlang tak me che ni u chan zanin kan jang ka ti jong khan ni khot se na bai vek rum pri mang cha vek ule